kan chen na khovela hian thil tam tak kan nitin a hmuh phak si lo nun na nei engemaw zat an cheng ve ni tin thil pa nga yanga kan hmuh tam tak hi microscope a chun an lan dan a dang dai ani kan thi sen te po hi tui angin kan hmua khoi mulaya lui tui luang angin emaw tui far khat angin ani na taka chuan nun na nei khovel pakhat ani ani le hei hi hriam fang mir te po hi microscope kan en chuan alien sang mai mel an pu ani he video a hian microscope mangin thil thren khat an ni na le lan dan mak tak tak te kan thlir ho don ani a ma saber chuan kan thi sen hi ilo en taila microscope a chuan hetiang deuh hian kan thi sen chu lang ani cells sen tereuh te te saprong chun red blood cells kan tia eng tiklai point bo ru kan mamo renga mun tinan kaldar thin ani a rualin white blood cells pom thin ani kan tak salo veng him tu ten nia nap na hri kan lo do thin ani chu baka thi sen platelets poma kan in ti pala kan thi sen lo ti khang tu microscope kan en chuan red traffic highway yang mai na lang thin ani cell tin pen an nan thok lai angin he system hi a top chuan kan nun na po a top ani mai thi sen mal tin te hi thon thuan nia microscope mangin a hriat thiam thei ani pakhat dang le chu tui chhunga biru khovel ani tui no khat kha faisar angin hmuwa ma se kha tui far khat kha microscope kan en chuan ama khan khovel pakhat ani ti kan hmu thayang nun na nei tereuh te te bacteria te protozoa te le nun na nei dang thil mak tereuh te te pian phung mak tak tak te pian phung mak le dang dai tak tak a then te chun vir kual renga a thenero sanga tereuh te te ang deuh deuh te thilan ei lai te tuilem khat leki in khan khovel pakhat chu ilem ti nani han ngai tu te tui far khat lek po kha ataka chuan anung ani chu wangin mihring te hian tui hi filterin kan chuang sau thin reng ani achan chu he microscopic khovela hian in thian thatna po oma lo om po pathum na chuan thosi mithi thosi te hi kan tan chun rannung pakhat ve mai an nia ma se an mithi microscope kan en chuan alien technology ang mai ani an mithi mihring te angin pakhat chau ni loin lens tereuh te te sang chuang in vu khom ani chu compound lens an ti thina lens tin te khan thalak hran theuan siam ani chung thalak tin te chula khomin thosi chuan khovel a thlir ve thin ani hemi awang hian thosi hian a bul vel a thil chahlek chu a hmuwat zel crystal tlevet vet angin alang thin ani ama chuan khovel hran a om ani thosi tereuh te a hian chutiang ang technology mihring te na kan la thlen phak vel a ul level a om ani a palina chuan mihring te sam hi ni kan sam te hi khola pakhat satli ang ve mai mo te po kan tiam ma se microscope kan en chuan tube pakhat ang mai na lang ani kan sama hrisel chuan mam nal tak le tle thin angin a lang ani